Pialralah tal Zamlo leh Rammawi bung sawmpalina ngaihthlak chhunzawm leh tawh ang aw. Zamlova chuan Lallue chala muzuk fai bur ngur mai chu Lallue hmai bawrah chuan rap hmiahin dim lo zet chuan an pawt phawi zui a. Thisen rawn chik chhuak zawk zawkin Zamlova ke phah te chu chung thisen te chuan a buak lung pup pup a. Lalpa, ka nun min hum sak avangin ka lawm e. Zamlova chuan ti zui sapin, a fai ken pawh chu Lalvankhama chu a pe zui thuai a. Pasal tha, i rawn lang hi ka va lawm em? Tlema tlemah ka vangkhua a lo tlu lo chauh a nih kha le. Zamlova maw i hming kha? Ka vangkhua ah ngei hian rawn pem daih teh khei, tiin Lalvankhama chuan Zamlova chu pem lut hial turin a sawm zui a. Vanzau valrualte pawh chuan Zamlova chu ngaisang hle hlawmin inmal beih a thiam zia ngawt mai chu an sawi zui laih laih hlawm a. Zamlova chuan Lalvankhama chu pawt hrang nulin Lalpa, thil pakhat ngen che ka duh a ni an tih chuan Lalvankhama chu nui keh sungin, Pasal tha, ka neih zawng leh ka tih theih zawng a nih phawt chuan ka ti ngei ang le. Enge min ngen duh chu han sawi teh le, phur sur a tiin. Lalpa, Darchhawka te hovin an ruk chhuah nula ka sawi kha, a hming chu Rammawi a ni a. Rokhuma te ho khan ching hlum thakin tunah hian chhuah lam ramah khuan a ruang chu ka zalh mek a ni. Rem min tihsak theih chuan a ruang khu lak chhuah a, kan vangkhua sih zawl ngei kaipui leh ka duh a ni. Kan vangkhua sih zawl ka kaipui leh theih nan i puihna ka ngen che a ni e zam lovan an tih chuan pasal tha Heng hi ka khua leh tuite ngei chet thawhna a ni si a maw? Pawiti hmel taka ti vawng vawngin, Khawngaihin i mi ngaihdamna ka dil che a ni e. Ka ho ngeiin rammawi ruang pawh chu kan zuk la chhuak dawn nia ti a inher vutin, Ka val rual teh u, tunah hian zuk bawh mual pana kan liam thuai a tul e ti zui lung lungin amah lah chu a kal zui nul nul a. Zam lova pawh chuan um zui thuaiin val rual te pawh chu an rawn che zui thuai hlawm a. Rammawi zalna puk an zuk thlen chuan Lalvankhama ngei pawh chu a hnuk no lo chhuak avang chuan tawng hlei thei lovin Puk chhunga nula hmel tha tak lo mu bam mai. A hmai leh taksa hmun thenkhat laia fanghmir lo bet khawm leh thap thin an han hmuh meuh chuan a lei natin a khawngaih hle mai a. Zamlova chuan fanghmir rammawi taksa a bet te chu a kut chuan hui kiang thuai thuaiin, Lalpa a ni hi, ka hmangaih rammawi a nih hi. A ni nen hian run hmun len dun zai kan rel ve mek asin. Mahse, Darchhawka te khan ru chhuakin Rokhuma phei kha chuan a taksa nawmchen nana hmangin chung a chunga thil thleng te chu tuar lovin a nun hial a chan a nih hi an tih meuh chuan Leinatna leh khawngaihna mitmenga lo thlir thuptu vanzau valrual te chu insut tluar tluar hlawmin Mithi ruang mai ni tawh rammawi hmel la lang tha vah mai leh a taksa chum mat mai te chu thlir tlawk tlawk hlawmin pial lei thuah riat hnuaia tawih ral mai tur atan chuan an ui hlawm hle tih pawh a lang reng mai si a. Lalpa Lalvankhama chu ding chhuak hluaiin, Valrual te u, hlang han buaipui zung zung ula, khawmuanpui lutuk chi a ni tawh lo ve. A rang lama khua kan luhpui thuai a ngai e tiin a val rual te chu thu an pe zui thuai a. Reilo te ah hlang pawh chu peih zui thuaiin rammawi ruang pawh chu Vanzau khua luhpui phawt chu an tum zui ta a ni. Vanzau khua an thlen chuan khua thim hle tawhin Lalvankhama Lalmualah ngei chuan rammawi ruang chu an nghat a. Khawchhung mipuite chuan thlir thup hlawmin nu valai deuh leh tar lam deuh te chu rammawi an khawngaihna leh leinatna avang chuan tap rawi rawi hlawmin. Zam lova erawhin Lalvankhama hnenah chuan lawmthu a lo sawi mawlh mawlh thung a. Lalpa Lalvankhama chuan, Le kan chin chu heti hi a ni ta si a, he kan nula ruang hi an vangkhua Sihzawl khua him takin kan thlen tur a ni ang. Chawl khawmuang hman kan ni tawh loh avangin zan in la la hian Sihzawl khua kan pan mai dawn nia an tih chuan Van zau val rual te chu phusa zui suau suauvin meichher pawh chu an chhi zui hluah hlawm a. Lalvankhama leh Zamlova pawh chu inhmu leh thuai tura intiamin ban vei meuh chuan an inmang tha zui ve ta a ni. Chawl hauh lova rammawi ruang zawntute chu kal par parin khua a var dawn thuak tawh tihah chuan ramri lui pawh chu an hnaih thla fu tawh mai a. Thim te ṭinin khua te a eng fel fu tawh tihah chuan ramri lui pawh chu an indai thleng ta. Zamlova leh Vanzau val phan chang tawh tak chu ding dun ranin an hma lawka ramri lui lo luang mar put mai chu an thlir dun vang vang a. Zamlova hian tui lam kher kher hi chu a nel mawlh lo va ni. Engtin nge kan tih tak ang le? Tui hi han nghah kam lah hun a duh dawnin thil tih chi a ni der si lova, Zamlovan an tih chuan Van zau val phan chang zet tawh chu nui sakin, Lung ngai mah ta che, ka naute hian hetianga chet te hi chu an hnehsawh khawp asin. A pei vat zawngin hrui kan thlung anga, tui chakna ringin awlsam tein kan kai thei mai ang a tih lai mek chuan hnung lam deuh atang chuan leng phek hrui sei zet mai Lian tha zet mai chu val thenkhat chuan an rawn hnuk chhuak mek a. Val pahnih chuan chu lengphek hrui an rawn hnuh chhuah chu an kawngah suih tlatin lui luang mar po maiah chuan an indai lut tan ta. An chet danah chuan tui pawh hi a thuk hle tih a lang reng mai si a. Mahse tui thiam tak ve ve an ni bawk a. Buai hauh lo chuan ral lehlam chu an kai thei ta a ni. Ral lehlama thei ar lung kung lian zet maiah chuan hrui chu nghet taka thlungin hemi hrui an thlun hmang hian inpawh kai an tum ta a ni. Thei ar lung hi thei thlum tui tak niin lui kamah hian a awm duh tlangpui a, a rah pawh hi kut zungpui hmawr tiat vel a ni thei a ni. Zamlova chuan chumi hrui hmanga kai pawh chu a la huphurh hle mai a, mahse a kai thei lo bik nih chu a tum hauh lo thung a ni. Lui kam tawn tawn a an duh tawk a nghet a, hrui an thlun fel hnu chuan rammawi an zawnna hlang chu chu hruiah chuan nem tawlh theih mai tur hian nghet takin an phuar bet a. Val panga zet chuan hma hruaiin ram mawi ruang chu kaipui an tum ta a ni. Zam lova huphurh ang a ni ta hauh lo mai. Val rual ho chu au rual dual dualin awlsam te mai chuan kawr chu an kaipui ta thuai a. Him taka kawr an kai thei chu zam lova chu lawm hlein ral lehlam an kai hnu chuan an chawl zui vang vang a. Hetih lai hian Sihzawl khaw lamah chuan hmun tin maiah thisen luang zei zuiin hmun tin maiah chuan ruang te a let pheng phung a. Zam lova nu ngei pawh hi nunna nei tawh lo tih hriat taka let hlawm rengin nula leh tlangval tlema tha la tha deuh tur nia an rin te chu Sihzawl khaw luhchilh tute hian Salah hruai vekin a bak zawng chu an that vek a, in pawh hmuh tur awm mumal lovin an hal vek a ni. Tuna hetiang taka chet rawn thawhtute hi Keikhum Lal, Lalsuakliana, Thialzawl Lal, Lal Aisuaka, Darlak Lal Lalchungnunga te tangkhawmin Zobawm pasaltha pahnih Chalhuaia leh Zasata Pasal tha nun rawng em em leh tawh khirh zet zet te hi chah chhuakin heng Zobawm pasal tha pahnihte kaihhruaina hian Sihzawl khua hi an rawn luh chilh a ni. Pasal tha Zasata leh Chalhuaia hi. Inlek dun hle in khaw thum tangrual val rual te pawh hi an thuhnuai hneh hle a. Heng khaw thum val rual te hian zam lova an hmuh tel loh thu sawi viau mah se, pasal tha Zasata leh Chalhue theng thawngah a lut pha chiah lo niin a lang. Zam lova te pawh muangchanga kal siam zui lehin val rual tha an ni bawk a, an che a sawtin an hmanhmawh ta deuh bawk nen an kal pawh chu a sawt ta hle mai a. Rammawi pawh hi tunah chuan a hmelthatna zawng zawng te bo vek tawhin a hmai te chu rawng dangin rawn thlak tawhin a lang dum thul thei tawh a. A dam laia nula invawng fai leh in uluk em em thin ni mah se, tunah zawng a rim pawh a tui ta lo khawp mai. Ni te kawla an liam leh meuh chuan chhun zana chawl hauh lova kal an ni bawk a, Sihzawl khua pawh an hnaih ta hle mai. Mahse, zam lova ngaihtuahna ah chuan ngaihthat lohna lian tak a awm ta tlat mai. Sahhual ngaw an panna tum kawng chu mi tam takin an zawh tih hriat taka lo pherh veng vungin Zamlova chuan hriat loh khual pasal tha kan chhawn ta mai em ni tih te chu ngaihtuah rauh rauhin a ngaih a tha chiah lo a ni. Leng hnar arte a khuang tawh mai awm e tih ah chuan Sihzawl khaw luh chhohna pawh chu an kai chho ta e. Zamlova chu ngaihthat loh rukna chuan manna tual tualin khaw chhung lam hawi chuan a ring a fan a fan tawh a. Khaw daiah pawh chuan chawl lova tlang zui zelin khaw chhung pawh chu an lut dawn ta ngei e. Sihzawl khua lo reh ruih mai te, mihring thawm ri va hriat tur awm hauh lo mai te chu mak ti hle hlawmin Khaw chhunga in te a lo kang rem duk mai an han hmuh chiah phei chuan hrilh nawn ngai hauh lovin thil awmzia chu a lang chiang ta viau mai. Zamlova chu hawi kual vat vatin kan vangkhaw dinhmun chu a tha lo hle mai a ti sapin a tlan kual zui zung zung a. Mahse, hlim taka lo chhawntu tur reng an awm si lo. An kawt tuala a nu ruang ngei mai lo let reng a hmuh phei chuan ṭhingṭhi zui rawpin leidaia a nu ruang lo let reng chu thlir vawng vawngin a nu chunga thil thleng an hmuh chian meuh chuan na a tiin a thinrimna a sang hle mai a. Zamlova chu khawchhung hmun hrang hrang bih a hawi kual leh ruai ruaiin a hmuh chin apiang maiah chuan beiseina chhe te pawh a awm hauh si lo. Vanzau val rual te pawh chuan rammawi ruang rim chhuak tawh tak chu dim te a nghatin Zamlova chunga thil thleng mek hi leinat hle hlawmin Zam lova a nu ruang bula ṭhingṭhi reng chu an din hual tuau va. Sihzawl khaw chhunga thil thleng hi a na em a, inhnem thiam pawh thil har tak tur a ni. Zam lova chu rawn ding chhuak ṭalh ṭalhin a rum leh hak hak ṭhin a, Van zau val rual teh u, kan chin chu sawi ngai hauh lovin in hria e. Helai thleng thleng hah takin min pui tawh a, amarawh chu khaw chhunga ruang awm ang ang te hi min thenfai pui leh hram turin ka ngen leh cheu a ni, inthlahrung tih hriat taka tiin Vanzau val rual te hian zam lova hian ngen kher lo pawh ni se an theih ang anga chet chu an tum sa reng a. Hmun hrang hranga ruang let pheng phung mai te chu seng fel zung zung hlawmin zankhua thak mai chuan chawlh pawh hahchawl hman lova phe zui char char hlawmin zam lova ruahman ang chuan Lalmualah ngei chuan ruang chu an dah khawm vek a. Thim a ṭin a, kawl a rawn en leh meuh chuan an chau tlang hle tih hriat takin an meng phelh phang tawh hlawm a. Mahse, hmabak hau tak tak an la nei ta tlat mai. Chung ruang zawng zawng chu hmun thum laiah zau tha taka leilai khuarin an phum zui leh ta a ni. Khaw chhunga ruang awmte an thenfai hnu chuan. Zamlova chuan Vanzau valten an puihna ah chuan lawmthu sawi mawlh mawlhin, Vanzau val rual teh u, ka chunga in thatna ah hian ka va lawm em? In hmuh ang hian kei chu hmabak tam tak ka la nei a. Kei chu he kan sihzawl chunga chet thawhtute hi tute nge an nih ka zawn chhuah thuai a ngai dawn a ni. Chawl khawmuanga thawk han la hman pawh ka ni ta lo ve. Eng pawh ni se, in Lalpa hnenah khan kan khawchin leh kan hun tawn te hi min lo hrilh sak ula, ka chunga a thatnaah hian ka lawm tak zet zet tih min lo hrilh sak ngei ang che u. Kei chu tunah hian hnu ka bih zui thuai a tul a ni. Dam tak leh tluang takin in vangkhua kai leh ngei ang che u tiin Vanzau valrualte chu a inhersan a. Vanzau valte zinga a phan chang ber chuan, Pasal tha, kal mai lo teh, kei hian i hnung zui ve ka duh a ni, a rawn ti ta tlat mai. Zamlova chu rawn inher lehin, Val upa ni lo ve, he kan khaw buaina ah hian tuman nun chan belh tawh lo ula ka duh a ni. Mahni lu zuar kan nihna chen pawh a awm dawn a, chuvangin keimahin ka che chhuak zawk ange an tih chuan Val upa chuan keini Seifa te hian thiante mang ang kan thlir liam mai mai ka hre ngai hauh lo ve. A tul a nih chuan kan lu te chu a theipa chuan an lo khai mai aniang chu a ti ve ta hmiah mai si a. Val upa i chungah ka va lawm em? Mahse ka sawi tawh ang khan eng chen nge thang a ngaih dawn lah a hriat der si loh. Bakah mahni lu zuar kan ni ngei dawn si a. Chuvangin in vangkhaw lamah min kirsan zawk mai teh u, Zamlova chuan han ti leh bawk mahse Val upa chu a tang seng tlat mai si a. Zamlova nen chuan an chet dun a ngai ngei dawn niin a lang ta e. Val upa chuan a naute hnenah chuan thu sawi zuiin, Hei, kan sihzawl unaute thlavang hauh turin ka pen chhuak dawn a. Tikhan kir vang vang ula, kan Lalpa hnenah leh ka chhungte hnenah khan ka chin hi min lo then sak mai dawn nia. Pasal tha ka rawh le, heti taka inkhaw chunga chet thawhtute hi tu vang khua pawh ni se inphin darh vek te ang hmiang a ti ta chhek chhek mai le. Zamlova pawh chu nui sakin, A nih le aw, tunah zawng mahni mihring puite ngei kan sah ṭe thawt thawt a ngai dawn ta a nih hi ti sapin Sihzawl khawdai lam pan chuan an liam dun ta a. Sahhual ngawpui lam pana liam zui dun vang vangin an hnubih lah hi a pherh veng vung bawk nen hnubih zui har tak chu a ni lo tawp mai. Tur nipui thlang len kawl a her liam tur pawh chhum chhah pui pui awm leh khup khup thin karah chuan lang leh zauh zauh thinin mual thenkhat laiah phei chuan ruah kung a lang paw leh chuk chuk thin a. Zamlova leh Val upa pawh muang hauh lova kal zui ngar ngarin rin ai takin an kal sawt phian leh nghal a. Thiana, tunge i hming tha le? Kei hi Zamlova ka ni a, an tih chuan Pasal tha, Lalruaia ka ni e, Ruaia tiin min ko mai thin a. A ruka ka lo chak em em thin. Pasal tha hnung zui theia ka awm hi ka va lawm em an ti zui luam a. Ruaia pasal tha tia sawi tlak chu ka ni hauh lo mai. Vanneihna hian min um zui na em a, pang himin ka la awm hram hram a nih chauh hi. Ruaia, tuna hetiang taka kan khaw chunga chet rawn thawh tute hi tu vang khua pasal tha te chet thawhna nge ni ang le? Zam lovan an tih chuan Lalruaia chu ngawi vang vangin han puh mai tur a hre bik lo hle mai a. Lalruaia tan hi chuan han rinzawn tur pawh hriatthiam har tak tur chu a ni hrim hrim mai. Khami ni khan Khaw thum lai tangrualte leh an pasal tha chah chhuah te khan thim hmulah Sihzawl khua an kai a nih kha. Pasal tha Zasata leh Chalhuai leh khaw thum tangrual val te khan Sihzawl khua an dai luh khan khaw hmawra in awm hmasa atanga chet thawh zui nghal hmiah hmiahin an vai hma chho vek a. Hetih lai tak hian Lalsangliana leh a nupui ruang thutpuiin Sihzawl mipuite hi Lal in leh a chhehvel inah te hian an kalkhawm nasa hle a. Hei tak hi heng an khaw rawn luh chilhtute chet ti awlsamtu hi a ni ta a ni. Ruah lah chu a sur hnemin thawm hriat mai theih a ni lo bawk nen. Khaw zat ve zet heng pasal tha leh an kaihhruai ten an rawn sualsam tawh pawh hian Lal in lama pungkhawm te hian an hre hauh lo nghe nghe a. Ralin an vangkhua an rawn luh chil a ni tih an hriat meuh chuan an tlai zo ta a ni. Sihzawl upa min, upa chhunkima leh upa dangte pawh that vek hlawmin, tlema kum bih tam deuh tawh leh naupang tak ngial pawh zuah lovin an chen a zui hle a. Darlak upa min fapa Chalkhuma leh a thiante Rorawta te ho pawh rawn kal tel vein, an ni ho phei hi chu an ngam tawk Tar leh naupang te chungah hian chena hle in an hma a chhuak tawh phawt chu an kit hmiah hmiah mai a. Lal in leh a chheh vel ina ruah tam luat avanga tawmhulna zawng Sihzawl mipui te chu thawk leh khatah heng an khaw rawn luh chilh tute hian hual bet zuiin Hmun tin mai atang chuan na tuar che rawng rawng thawm chhuak zuiin heng khawthum val rual te pawh hian nuam ti hle in an thawm pawh a na hle a. An duh tawka chet an thawh hnu chuan tlema thalai deuh chin chu sal atan hruai zui vekin a tuk var tianah Sihzawl khua hi an chhuahsan leh ta a ni. Hetia Sihzawl khua an chhuahsan hnu hian Sihzawl khua atanga khaw hnai ber Darlak khua kaiin Darlak lal Lalchungnunga chu a lo lawm hle mai a. Lalchungnunga ngei pawh hian zam lova hmel lo zawng ru nghal chatin mahse zam lova hmel a hmu tel ve ta hauh lo mai a. Hei tak hian a hlimna a tikalhkim thei ta lo a ni. Darlak khaw Lalpa Lalchungnunga hian hnehna an chan lawm nan a vawk pasut nghak ngei mai chu thawh zuiin upa hovin an do let ṭak ṭak hlawm bawk nen ruai an ṭheh zui mup mup a, zu leh sa duh tawka tlan tur a awm bawk nen nuam an tiin an thawm pawh a ṭha luih luih hle a ni. Lalchungnunga hian hetia lawmna ruai a buatsaih hi duh tawk mai lovin a sangawi zawnpui thialzawl lamah leh keikhum lamah lam kal tir zuiin Lal leh upa te a ko khawm zui a, Zobawm lamah ngei ngei pawh lam kal tirin infiamna thianghlim neih zui a, chumi zawha an salman te insem zui tur chuan ruahmanna a siam a ni. Zamlova leh Lalruaia pawh zan pawh chawl hauh lova kal zui zelin a tuk ni lenga an kal leh hnu chuan Darlak khua pawh an hnaih fu tawh a. Mahse Zamlova hian mut hahchawlh an mamawh zia hriain mut hahchawlh zet tha a tih thu chu a sawi chhuak ta nge nge a. Darlak khua atanga hla lutuk lovah chuan chawlhna tur remchang melh pah zelin puk hul tha an zawng ber a. An vanne siamin puk pawh chu an hmu fuh ta hlauh mai le. An puk hmuh hi Darlak khawtlak lam hmun awih chhengchhe ang reng tak kara awm a ni a. A khawhawi lah chu a nuam phian mai a. He hmunah ngei hian zan hahchawlh chu an tum ta a ni. Khua te a thim a, zan hun a rawn her chhuah leh chuan Zamlova leh Lalruaia pawh puk bang nghenga thu awn diaiin an taksa a lo chau deuh bawk nen an hriat loh kar chuan an lo muhil thuai reng a. Zamlova a rawn harh leh meuh chuan khua pawh rawn eng leh tan tawhin A taksa te chu a sil deuh thum hian a hria a, tho kang zui thuaiin a aw an thian zui kharh kharh a. Zam lovan a aw a then tak kharh kharh ah chuan Lalruaia pawh chu rawn harh ve zawkin, Ekhai aw, khua a lo var fel der tawh a ni maw? Nizan lam chu vawikhat te pawh harh hauh lova kan mut burh burh chu le rawn ti chhuakin a inthiam lo hle tih pawh a hriat reng mai a. Ruaia, kei pawh hei ka tho fel chauh a ni e. Tui taka i mu thei chu a lawmawm hle a nih chu. I hah pawh a dam sawng sawng lawm ni Zamlova chuan an ti a. Pasal tha ka harh hawk mai. Engtin nge niang le? Darlak khua i tih chu kan lut ve pawp mai dawn em niang Ruaia chuan a rawn ti leh a. Khawchhung luh pawp chu a him lo ve thei tlat a ni. Muangchangin khua bih hmasa ila, khawchhung awm dan a zirin kan che zui mai a niang chu. An hnuchhiah atang lah khan Darlak khua hi an lut ngei tih lah a lang reng mai si a. Fimkhur taka chet kan lak zui a ngai ngei ang le Zamlova chuan tiin Darlak khaw bih fiah hmasak zet chu an tum zui ta a ni. Hetih lai hian Keikhum khaw lal Lalsuakliana chuan Darlak khua hi a kai fel tawh a. Thialzawl lal leh Zobawm lal te pawhin lal chungnunga sawmna hi ngai pawimawh hle in Darlak khua hi an rawn pan ve mek a ni. Zamlova leh Lalruaia pawh chuan zingkar hma tak atang chuan Darlak khua chu bih ran tawhin Darlak khuaah ngei hian an khawmi leh sa an man te chu an la awm tih an hmu chiang khawp mai. Lalmuala chuan phuar beh tih hriat tak mai, mi thahnem tak lo thu nghuk mai an hmuh chuan Zamlova chu mengsen ram ramin, Ruaia sawng ho ngei saw, kan khawmi leh sa te chu an nih saw. Mahse, he darlak khuaah hian mihring vei vak an tam hle mai a, he khuaah hian darlak khaw hlang an awm lo tawp niin a lang e. Hmanhmawh taka chet kan lak a theih loh mai awm mange ti zui sap sapin Lalruaia rin dan leh ngaihdan chiah pawh chu a lo ni ve bawk a. Khua chu bih zui zel rih chu an tum zui ta zawk a ni. Ni pawh chu a tlang sang tual tual a, Darlak khawlai velah chuan vaivak an tam tual tual emaw tih tur hi a ni a. Ni pawh a her sang fu tawh tihah phei chuan Lalmualah chuan mipui pungkhawm nghuk tawhin an thawm lah chu a na hle tawh a. Hetih lai mek hian Lal leh upa rual tih hriat tak chu rawn inzui buk buk hlawmin Darlak Lalmual chu an rawn indai lut dawn der hi a lo ni a. Zamlova leh Lalruaia chuan uluk taka lo bih dun ranin thil awmzia an man ta lo kher mai. Lalchungnunga leh Lalsuakliana chu pawn lam thawm avang chuan luhka dawh zaupui maiah chuan rawn ding chhuak ulin an kiang velah chuan upa ho tih hriat tak te chu an ding chaih hlawm bawk a. Lalchungnunga leh Lalsuakliana chu nui khi sungin Lalchungnunga phei chuan a ban lo phar duhin Thialzawl lal Aisuaka te ho chu a lo vei luap luap a. Mipui lam lah chu thum huk huk rengin Aisuaka ngei pawh chu a nui keh sung reng a. Tunah hrih chuan an hlimin an lawm viau hrih niin a lang e. Lal Aisuaka te ho chuan Lalmual chu indai lut zelin Lal Luhka kai zuiin Lal Chungnunga, Lal Suakliana leh Aisuaka te chu inkuah thuak thuak hlawmin an nui leh vur vur thin a. Lal Ruai sawng ho saw Lal an ni ngat mai ka ti. Pakhat saw chu Keikhum khaw Lalpa Lal Suakliana a nih saw. An ni ho in fin khawm sawn min rawn luh chilh a nih ngei dawn saw ti sapin Lalruaia hian khaw thum meuh han hmachhawn chu a huphurh deuh ni hian a lang thei a, mahse sawi zawng a sawi chhuak hauh lo a ni. Lalchungnunga run chhung lamah erawh thawm ri zui hluai rengin za tak tak maia nui hawk hawk thawm pawh a chhuak reng a. An thawm a tha laih laih kher mai. Zamlova chuan Ruaia zan lamah an rorel hriat ngei tumin Zan lamah bih chhunzawm leh ta zawk ila. Tunah chuan kan kirsan hrih mai dawn em niang an tih chuan Lalruaia chuan, Pasal tha, i thu thu ni rawh se. Tia kal mai an tum lai chuan an hmel en reng reng pawh a Lal leh upa ho tih hriat tak te chuan Lal in lam bawk chu an rawn pan leh ta. Zamlova leh Lalruaia kal mai tum tawh pawh chu ding chawtin an thil hmuh avang chuan an meng phawk dun hle a. Ruaia, Lal leh upa ho bawk an ni ka ti. Khaw thum ni lovin khaw li zawk kan hmachhawn a tul ngei dawn a nih hi, Zamlova chuan tiin. Khaw sawm pawh ni ang hmiang, kan phin darh vek mai a niang chu, Lalruaia chuan a ti hul ve ta hak mai le. Awle, tikhan Pialralah tal Zamlova leh Rammawi bung sawm palina chu kan lo chhiar zo leh ta a. Ngaithlatu zawng zawng ten ngaihthlak nawm in tih leh ngei ka beisei a. Comment te, like lamah te leh share lamah te tan min lo lakpui deuh deuh turin kan ngen leh cheu a ni e.